ka channel min subscribe saktu te in zawa in chi bai le vek ule mitui luang in kiran rel lo pasal tharo thua ma le keimi bung som parukna ngai thla ka lo hun le ta a ngai thla tu te chunga lom thu ka soya tui tak le ngai nom ti taka in lo ngai thlak theinan ka du sakna kan hlan ma sale se uni e mitui luang in kiran rel lo pasal tharo thua ma le keimi bung som parukna chutia zolbu kan rik lai chuan an valu pa pakhat hi zolbu ka chuan alo teklut ve a thut muan po nei lem lo hian khaile tlangwal te u milo ngai thlok te u a han ti a atong top rual chuan zolbuk thom zong chu are ngal duka valu pa chuan o han thian khara chuta muang ban chal hian kan lal le upa terem ruat angin si nuam kholal chuan haremati thei talova chu wangin tuna chuan keini mual chuan khua le si nuam khua chu kho in halle in ral do khua kan lo ni ve don tareng mai a han ti a tlangwal ho chu an ngoi thap loma tuma tong chuak an om lo walu pa bok churon tong chuakin kan lal le upa terem ruat na le in rem tuma an malak na chu si nuam lal chuan alo rem ti pui thei talova chu wangin rem na saui kan tan thei talova ni tuna chuan kan mel ma khuwa chu si nuam khuwa an niang bokin an mel ma khuwa po keini mul chuan khuwa hi kan lo ni ta a kan zam em ni ti in a thu mor bok na chu han neya chu ta zolbu ka om tlangwal ho zong chuan kan zam lo kan hlau lo an lo ti rol thada walu pa bok churon tong le in kan khotlang wal huai sen pani ro thua ma le lian ki mate khan an khu an lo zu khal chak wang po ani ange keini khu ne na rem na soi tan chu an du bo lo ni om takani keinin kha le chinangam sa kan lo ngai khua in min han chau ve tamai hi tor thiam po a harview maya chu wangin an laka za kan ngai tur ani lowang a han tile chi amai chu tlangwal ho om zong chu an awrol ta thup maya ro thua ma chuan thu tak fe mai hian a thian pa bula chuan thiana he thil zet chu itan lom tur nge lungai tur ka hreta hau lo mai a han ti a lian ki ma chuan kan khon in kar chu eng po lo ni ro se ama ka mu le kha ka tan chuan a poimo ber a han ti chuan a thian pa chuan a hriat thiam pui le a walu pa bok chuan zanin atangin ralweng kain da tonanga kan khotlang ven him hi keini dam chan chu ani maya khoi kha a po kalila kan phim khur le tur ani ang chu kan chung te theu ne na po soi darila athra ange ti in a han tui ni le a mel mata na ron lu rem deuh na zual mun li vela veng tu kanin da anga mun khata tlangwal pathum zel kanin da don nia ti in chumi zana ral veng tur chu a han ruat ngal zunga ko zinga ero ro thua mate thian dun chu an tel ve ta hau lo mai an hliam tor wang te po ani ma na walu pa chuan ti khan zan in ral veng tur te khan leng len ar khuan rualin inom na tur mun thewa om manin tum don nia bidang zong po tul thuta chengal wat thei tura in rinril ruk reng chu athra ang a han tile a ti chuan ral veng tur ho chu an chuak ta di a midang ero chu eng ma soin an la thu khomuang hloma nakina chuan leng len ara ron khon ta ka wangin nola rim tur chuam an chuak ta di aloma ro thua mate thian dun po le na tur nation palo ma se zolbu ka tang chuan in zui chuak ve ta thowa ro thua ma chuam iliam kha enge an to reng hei ke chu ka zia to view mai a han ti a lian ki ma chuan choi ti tui tok te chu atling ve mial ma na hei wang hi ni nge yang mo min ruat ve lo chan kha kan hupur lo te reng nen chuan a kan thudang lai chuan eng tia ma han lak tur nge moni don le a han ti a ro thua ma chuan konga ping tul ni mai hian ka hrele ngal a holo chen ni om chuan i hreve thoem ni tin han zota lian ki ma chuan e khai chulam reng churin ngai na po ka hrelo khati khopa an khuak an chu sam nuwa po min la pui du fo kha chuania min holo ni miang ka lo ti ve mai alo ti a ro thua ma chuan ani viau mai a ming tital chu hre tura kan ngai ngota a han ti a ma selian ki ma chuan
zo na chang hrei lang zong min hril nge yang karing alo ti dai maya a thian pa chuan chung te em te chu ana chang hriat karing asin mole alo ti vele a lian ki ma chuan ngoi te khati lai khan e thile dam kar leng kan ni kha I thei ngil tamai lo chu ti lai karin eng tin nge mo mel hriat lo nula mingte kalo zo vel chiam chiam bi kang le a han ti a ro thu ma chuan nui ra ra pa hian khati lai tho khan ni lo mo ni le I lo mel soi ko I man tho ati chuan lian ki ma chuan a engdang ani love I thi ka hlau tluk khat chuan ka vei tok lo ani ka ring ta a han ti a an nui dun hok hok mai ro thu ma chuan tite ini te in lamai leng te ang zanin chu khoi lam nula ma kum chak ka nei po ka hrelove a han ti a lian ki ma chuam o siari buk kan rim le don ma ti nak la ya alo ti a ro thu ma chuan ini zo ki rim le te ang ti pa in lian ki mani te in lam chu an pan ta a ani chu na dan pa ngai te in vuk cho lo chuma alo chokle bar bara ani chuan anni thian dun mel alo hu ve le chuan oi nang ni pani kha kalo ngai tu lai tak chuwa in lo lan le local te u tlema kan chan lo chau chau ni buka hei artui le zu tui tling hi in ra u kalo da ve ngar ngar chau ni kha in thla hual nan alo ti sot sota ro thu ma te thian dun chuan zo artui chu hi pin zu tui ting chu an han thiat dun ta tak tak maya atop lama phei chuan an rui talu tuka lian ki ma phei chu chuata amuta der mai ro thu ma po bang hengin athumu der maya men po meng hlei thei to lo chu ani ber mai lian ki mani ron lutin anni pani ron mu chuan makti tak khiana ka hau maya oho ho chu mi te mai chule eng ti in chuan in ni mo atam te lul ne in zo vek ni mo aron ti lu chula atong chu ro thu ma chuan amang hriat re ruaya ma se ain ti har pe to ngang silo ani chuan lian ki ma chu kai tho han tuma ma se akai tho azong to lo mai ro thu ma la che pe to der silo lian ki mani ti ngai na hrelo chu chuata te tamaya atuk jing khuwa lo war chuan ro thu ma chu atho a don maya amut na chu zolbu ke moti in a han hoi kol vela ma se zolbu ko zong alo ni kho silo a thian pa mu tui lai po kai tho khot lai to lovin a ho ngal tawang wanga ina thlen chuan a chung te tu man lo la tho lova a zan lama an hun man dan le an zu in dan chu a han ngai tu kir le sa te trina ma se eng ma chiang kuang taka hriat na nei silo a om la chu nuam thei reng lo maya chuata chuna veiton sek reng mai anu jing tho chuan taya tukin chu easy avadang ve enge molung kham lian tak nei te po ang che a aron tile ngala ro thua ma chuan lung kham ren run ka nei ka hrelove lian ki matina ka vakal lok te ang ti in a kalsan tadaya lian ki matina thlen chuan ani po lo hong ve to a aruk deuh hian ni zan kha kan va han rui om em ve kanom dan ka han ngai tu kira engma chiang kuang ka hrelek lo mai nia nangi hredevem a han ti a lian ki ma chuan zu kan in ti kha chu ka hrenge maya min hon san lai po ka hrelo kan riak ngal ti la jing ka harin ka hre chau le ngal alo ti a awamak bok ve mole nang talin hriang chu ti in karon pan ve che a han ti chuan lian ki ma chuan hrebi ki kholo mai areng thua kan lo rui dun ve ni po in kan rui ani ve maya poipang kan khoila ni heklo alo ti sam le et mai si a ro thua ma chuan ani te take a ti te tuldang nei lem lo chuan sawai ve mai te ang kalhiam hi heti om mai chuan adam chak don lo riau nang poi ni ve tho lo mo a han ti a lian ki ma chuan a poi le ne mole khoilama nge kan ve anga alo ti thua ya ro thua ma chuan ko lian a bok lama bok ni ro se sawa anom deuh berin ka hria a han ti a ti chuan lian ki ma chuan asam him le sei ro kher chu han la a ro thua ma te in laman pan dun ta a ro thua man asam him le sei ro kher avala chuak ve boka ti chuan ko lian a bok lam pan chuan a in zui chuak ta a fe hon hun zet to a hian ro thua ma te pani chu an ron in zui hong naka
sawa po an pet thlan hem dun ngiang mai ro thua manu in lo mu chuan nang ni jing sa ve dun mai mai chu in ril te po tram ve em lo ve moni le a thi chuin a dun mang take o alo ti hlai hlaya ro thua ma chuan a drama hei kan ron hong lom alo ti ve bawa alian ke ma chu eng ma soi lovin a hotlang nga la ro thua ma chuan in alu rualin asamhim chu chuata the thlangal topin chobela lu chil ngal mi a chote han ei kam nu chuan muang changin asavohon ho chu amul potina ro mal mala aro zo meu chuan tulnga a khain are plar dal maya chung klem tan phei chuan rin fe tham hi ani ome khuwa pot lai zela chutia ro thuama tapsaka thantla phunga atul em lai chuan khuwa thimani titi der to a chuti lai tak chuan tlang awron awlang langa tlang aw thu puan chuan ro thuama benga ver ngal zar mai tlang aw chuan khai lo ngai thla theu ro khai kan mual kil upa zathanga thian nu pickup thiangi fe chu tun thlenga alaron holo wangin tlangwal zong te azong tura chu khom hal turani e aron ti a chu chuan ani ro thuama beng ver em chuni tin ro thuama changlo po anni vek tho mai tum dang ang chuni se tuna khuwa thim tran chawani a fe hong tlai deule enge mulak lo wanga thleng tlai deu satlia nga in tlang pon awlek don lova ma se an khotlang film khurangai lai le an ral bon lo lai takani miaw wangin chutia awtir chu an ni renga baka michiale nam chom mai chuni se an awlo ani puin amo lova ma se mul kil upanu pui meu alo ni bok nen khotlang ral muang lo le leido an han nei thar nen an demom hau lo mai ro thua mana tlang aw thua riat rual chuan asami ma chem tumathuna banglai asilai le amut chu la chuak ngalin an thu fai thuaka chuti lai chuan anu chuan taya kalve tu mem ni pek iliam te kha zan zan chu pui chi pola ni lul lo khamole mi padang po an tama kal lo po ni la an thathiam em ang che alo ti a ro thua ma chuan a chang ei lo anu bok chuan dam tha chuni la ka soi sel don reng lo che a ma se itana thatur te em hi chu revela idamanga khoi ki pa po atulna pianga ikalin ila cha chuak le thei ma zo kang ka thu hi oi ram te ati ngoi po chuan ro thua ma in siam chu athul ei chuang lo kanu mi pa kania kati tur chu kati ang min ngai tu asu ti in biak po biak le man lo chuan akal tangal nala ro thua ma chuak ta chu anu chuan en zui wanga o tai takhi chu o mol min la liam khal nge don zong ani hi ipai lo chun fu lu tu khi chu apoi ngot mai ati wonga ro thua ma farnu nula chuan kanu ingai tu le lu tu kani kha mi pa nia eng ma ti bik nang ti nanu chu alo tong thlamuan ve a lal ko tual zola chuan tlangwal pon tho khai chin chu an kim le mai an man ron nei ang ron tho chu puin lal thu soi chu an ngai thla thup maya an lal chuan khaile ka khole tuidu tak te u hei leido kan nei atanga tuibur muam da leka kan boruak chu heti hi ani ngal tapang maya an ti a chuta tuibur muam chu han pik puata engpo ni se hetiang kan lo ni ta ka chuan rin thu in mel makutur ani rin lo thei ani lova sapui wang zo ka lo ni palani po in nang ni ka khotlang wal huai sen le pasal tha te hian in ngoi bo pui mai chu ka ring hau lova ma ani in ti pal le tluk ba sul wang po lo ni sela nang ni nom chung chuan ka thla muang ani ti in a khotlang wal te chu a han foi phur ma sa te a kan leido te thil ti ani meu ero zongin a le ta na in kan chang le tur ani ang min chau tak zet ani chuan hetia rol rala chelo hian min ron be sila ka ti le mai ma se an thiam ang hi kan thiam lo big lo ti lan tir na hun tha min siam saka po ngai la kalal na nuai hian ka khole tuite thlabara inom hi karem tingai lovang kalta ula
eng kim min chian huna ro hran kan la rel le aniang chu ti in athu soitlang chu akoma tlangwal ho le valupa pasal tha tenen chuan an mulkil upanu pui fe hong ve talo zong tur chuan an liam tamup mup maya chung zinga chuan ro thuam po tel ve a ro thuam chuan a thian pa lian kim a mu ve hau lo mai chu maka ti deuh hle maya ma se chin chang the tura han zo na man po om to silova voina sava ve kha a chaw dewani ring ta deuh ber mai ti chuan mei chernen ramlam chu an panta sunga valupa te chuan ma hruain pasal tha inan dota kongpeng om theile nu mathar deuh nia an thriata piang chu an en thli thlai ngal zel boka kap thiang hi ama maya fe ania wangin tlangwal tam tak chuan ama afim khur turan ti le ma ni maya me chiram kallo tur an ti te chu revelo ni ti in ain zo ru deuh sap loma ma se chu tiang bo ruak dom lo alo thlen ta ka chuan tu ma phun noi ho lovin an ti tur thewa an ngai ani kap thiang i te lo hi hlat tham deuh wangin an thleng har pian maya thloma an thlen chuan valupa te ho chuan rawan han rel le mama mun khat maya zong lovin pol rang sanga an han in thren dar phota matiam neya an lo pum pui dap chuak tur chuan ain buat chai ta a ti chuan thlolai chu an matiam thlatangwa ngu maya thlam zon an thlen chuan a then an lu ta ma se chun lama kal san dan ngai chuan engkim alo la om fel thlap loi si ti chuan lo mong lampan chuan mei chernen an tol thata zela lo mong an thlen chuan a ruang emo a man rual asul nu engma an mutau lo mai valupa te chuan a aya uluk zoka lo chu chho zon le an rel ta a ti chuan a chho zong chuan an hrut chho le ta ma se lo lu vaw thleng raka an zon po in engma nu mathar an muta chuang lo chuta chuan valupa te hril hai tamam nge mai ti chuan rawan han rel thale a thlolai chunga zong to lovin vaw pikalua zon an tile ta pol ni a in thenin vaw le lama chuan azaw theyang ber an chu eng khale ta buan mai chuta po chuan engma an lang ta chuang lo fo maya valupa te po chu an be dong ru ang reng to viau maya chutia hon mai tur nge eng tia zon le chi nge tian ngai tu mek lai chuan luimong hla fe tanga ro thuam o in helama hian lo chuk ra u aron ti ri chu an hreta a ro thuam chu eng tik lai a lui lo zuk po man big nge ti tu man an thelo reng ma se chu ti aron auta kha chuan lo mong lui lampan chuan ain zui thlatang ngu amaya thui fe an kal nu chuan ro thuam le kap thiang i ruang lunei to lo chu an zuk mutamaya chuta chuan eng dang ni lovin kap thiang i chu ralbe to nge ani ti achiang ta war mai alu chu an hon ani ti hai rual om talo pasal thale tlangwal ho chu in tho sana sa hle maya ma se valupa te chuan an khapa wangin ain beng dai rama ti chuan kap thiang i ruang lunei to lo chu azona tur hlang an buat sai ngala an siam zo chuan an zon hong ta a an thlolai an pel fel trep ti chuan kap thiang i o nge mai chu lo monga chuan aron khek ta war maya lau thlabar ti riat tak hian a tre ruai maya tlangwal ke kani in ti ho me po an kim ki choi mai ding me win an han ngai thachianga thomla chu aring tul mai si a ram noi a chuan a khok roi mai ro thua ma chuan ka zuk en fi ange ti le mi cherne na kal chu arwal tamaya tlangwal dang tu ma chuan kan zuenge ti tuman om si lo ro thua ma chu lo mong lampan chuan aliam thatanal nal mai si an ruang zon ber kap thiang ila chu alu om si lovin lo mong lama a khek na samai bok nen valupa te lu a haita then khatin zon ho ila are mayang an ti a then la in hetiang ngot chuan a dik lovang an lo ti ve boka a then in ro thua ma chu kal lo se an lo ti boka a to pa chuan valupa churon tong chuak le in engpo ni se ro thua ma kha tuine mo zuk zui te u ama mai kal chu dik love ba ka hetiang rego ta hon san chi ani nang fi athe ni lo po in ama tal kha zuk ko ho ula atra ang an ti chuan tlangwal huai sen deuh pathum chu an ron pen chuak ngala
chung ho chuan ro thua ma chu an zui ve ta nga la kap thiang i ruang an zon po chu ngatin ro thua ma te chu an lo ngai chang le ria chuti chungin kap thiang i thla chu lo mong thim zi nga chuan a ai ruai maya ngai thla kan nuam faran lo kher mai ro thua ma tu te chuan ro thua man lo mong a thlen rual chuan an zuk phave chi a lo mong an thlen chuan kap thiang i thla ai chu ain son le ta dai mai le nga la ro thua ma chuan in ron kal ve du kher ni khamule kan Peter khong ai thla ki thla chu ke man kan ko wange alo ti a ma se ama ron phatu te chuan valu paten ron hon san tura an ti thu an han thrila ro thua ma chuan lo han choula karon mang cheu ti le waw chung lama lu arwal le tamaya a tu te ho chu an hoi hai na sangei mai zui zel tur nge chausan mai tur ti an han choi ho nak naka chutia han hon san le ngot chu ni thein an the si lo mong luya han zui thlak le la chu an chak to lo na samai si a an ril ru chu in sul na sangei mai chutia ril ru boi taka in nial bab lai chuan silai puak ri thuai thom chuan adipuna sakher hlom mai eng thil nge ni ta ang tia an en he holai chuan ro thua ma chu aron lang le ta hlol maya dira i hong tong khai hadam takin a chol thei to ang a han ti chuan rang tak mai hian anin zui chhota a ro thua ma chu anung bera kalin nung aron dol le ta nge a lo lu an thlen chhole chuan walu pa te chuan an lo zot chap sapa ro thua ma chuan engdanga chang ta lo chuan thlamuang takin a ho thei to ang man mo lo khan ma han shroi ula nung karon dolange a han ti a ti chuan engma zo zui du to lem lovin ani chuan i hong angu o hei kan tum lo dan ang tak main kan ho na ngai ta si a pasal tha te khan nung han dol te u khai an ti a ti chuan kap thiang i ruang chu an zon hong ta a khuan lu chuan kap thiang i pasal le afa te chuan tap chungin an lo muaka tin khotlang mi pui ho chuan an lo muak boka aruang an in an han lu pui chuan afa te chuan na men lovin an tra a alu mu tu rom lo chuan ati sil hai hlom nge mai atuk zing khua lo war chuan tlangwal hawin thlan thuk takin an laia an phum nu chuan la le khon bol upa ho chuan ro rel poimo top khok an nei nga la hetia an khoram chu nge ya mel maron lutin poin ron khoi tamai chu riat thiam haran ti a chu wangin an leido khualaka phubalak dan tur chu an ngai tu ur sun nge mai tlailama chuan la le upa ho thu rel po an hreman ta a ana theyang bera thung rul tur ti chu an thuthluk na ni tabur mai chet dan tur chu tlangwal ho le pasal tha ne na ngai tu hawatan an da boka chu thuan thiat chuan mual chuan khotlangwal ho po an phur khop mai ro thuam po a phur em maya a thian pa lian ki ma chan chin ngai chang tur le a ve em hule theina hun in hong chu soipui chak tak zet to a thian pa te na wathlen chuan zan lama a mel mu ve lo chante a han zot ma sa a ma se lian ki ma soipo ngai lovin a dana chuan a rin riat thei tlat mai a thian pa chu khuma hian a lo bu bam maya a chung te chuan dan le ana chu dan te chu an lo hril zunga lian ki ma chuan ana thup tum ti riat tak mai hian a chung te hne na chuan a lo phul ve hlut thin lo te engma chu tianga na chia ka ni reng lo ka han mu ha chol deuh mai ani kan bo ruak tun te ka lo hri a azia lo hle mai thian pa a lo ti a ro thua ma chuan an lal le upa te thurel zong te chu hril pa in a thin lung lu atu mu le na rem chang in honga hriat thu te han choi chuan lian ki ma chu a phur kher mai ma se in ti hara han tum ngial po in ana chu ana hle ani ti a mela chuan hai rual om lo ro thua ma chuan ni e tlangwal tan heng mai te chu choi ti tui tok le kani hi zanin han om ha damla nakzan lama chuan nula lakai bula ibok le pe to nge yang cho te hian ei ngek mai hila ana deng thei ngai lo ti na thian pa chu anem ve mala ma se ro thua ma ngei po chuan a thian pa mela mu chuan ana hle ni ti a thiam maya khoi kha danga len san lovin a thian pa bula chuan om ve tarenga lian ki manu le pa te nen chuan ti phung leng te soin
lian ki machu akha tokin aron rol vele zau trin boka leng hon ar a khon tak thlei nu chuan ro thua ma po trin zai rel ve ta a anin mang tha nu chuan ari ana tur lam zolbuk panin akal ta ngala no pang pon to ho po an lo tin zo to wangin khuwa are hle maya man mo lo vakalin a thian pa hliam le an dan te chu angai tu aneu newa a thian pa chuan a pe lo san mayang ti te a lau hlel lovani chutiang oi renga kal lai chuan lalin zon thling don nai to a ro thua ma chu enge mo hian amol tatlat mai ading deuh data nunglama han hoya tuma phei chu a mulowa ma se aril ruwa mol tu om tlata wangin a hoi kwal ruaya enge zon ti po ain the chuang na heklo chuta lal in lam chu a han hoi chowa zana la reilem lo wangin lal le khon bol upa ho chuan zu an la khong ani ti riat maya ro thua ma chuan vakal hnaya an thom wangai thlak chu achak ta et mai ma se mi bi ruk te an thom ngai thlak te chu thiang lo ani ti achia le thariat na chuan a reng mai si a ma se chumi ti tur chuan em ni amol tu chuan amol tlat boxi minaran po ni lo lalmeu le ngal an thom han ngai thlak ruk chu man chu ani vai chuan adam don lo ti chu akut jung puitluk zetin na hrechianga ma se aril ruwa mol tu lam chuan amol na sangiang mai boxi a ro thua ma chu atoy tamai eng titi a chu tiami thomai thatura mol tu a han nei ringot mai chu makati na hrethiam lo nge mai mi angle mi pa ngai ti ruala ni silova lo ngai thate reng po ni se enge ta na hlok na tur om chu chu ngai tu ngel point a rei kho si lo ma se akal san thei chuang si lo atopa chuan le thi dam le dam ti ril rupu in tlom le za po don lovin lal in lam chu apan tange nge a muang chang le phim khur takakalin lal in hnuaya chuan a put lut zawa lal le upa ho chuan zu in pa in ti phung leng an soya achang le za mo rong kai lek fiam thu rolin an nui huawa ro thua ma chuan hawati deu e ma wang le mi nan ron mumol pho palang ti hlavin kalson zai arel ta a chutia aru ka kalson le mai tumlai tak chuan thil ri dang lam deuh hlek a hretatlat mai ro thua ma chuan chemi elo hian a han ngai thla chianga chu thil riat chu me chetapri ni in a hria lal le upa te ho tong long thom kar hria ni awangin a hre chiang thei lutuk lova thom lo chuna lam nia a hriat lal khum lama chuan thom dim tak hian atol hnai ta hriawa chuta chuan tle min hriat ta lo ol ta deuh mei che pakhat an lal nu ni nge a hriat chu thom dim tak hian alo tap kewa o chemte ka fanu nei chun ka en chim lo ka war thiam lo ngai em enga tinge hetiang tura khuawang po hian alo duan bik chele o hriat thiam harsa ka wati em ti na tap zoya atra la zong phei chu upa ho tong awangin ro thua ma chuan a hrekim theilo zoka ro thua ma chuan makatingang mai afanu chu engwanga ta tamai nge ni ang ti reng a hre thiam lo adam lovem ni ang chutia ngai tu lai chuan trapri bok chuan angai tu na ron lu lan le ngala chemte hetiang tur hi em ni don le inu hi min ngai ve lovem ni lo ho to ro o awamak ngai em ka hre thiam thei ngai don lovani chan hi tuna te hian khoya takum veng chemo tia ta zoi chuan ro thua maril ru ti buai zual kher mai upa ho chu an rui tula an tong ring tel mai si ro thua ma chuan trapri po a hre that thei tak lo wang chuan kalson zai rel ta a ti chuan phim khur le thom dim taka atom na tanga chuakin zolbuk lam chu apan le ta a tu ma dan lo mulo hlau chu lo nge mai lo mu pal omin lalbeng han thleng le ngat se chuan achanin mai an chan pot luk kher lowang le zolbuk a thlen thleng chuan athil hriat chu angai tu zui nguta amut muna la thil dang reng angai tu theina heklo engwanga chingma minu kha tap nge ni anga chingma mi kha engtia ta awak mai nge ani ang ti han ngai tu thina achan o manga hre thei der lo mai adam lo nge tu ma hriat lo hian athi to ring zok nilo athi lovang thini se khotlang hriat lo thu om lo tlat
nan na ti bai om tak vein khoya emon khung rang ani mai long mo nan na ti bai om tak vein khoya emo hian an khung bo te hi ani thei mai lo mo angai tu thui tul tula ro thu maril ru chu buai tul tul mai khowar thling raka angai tu apuin a chan ni ber tur angai tu chuak thei thlot lo ma se engpo ni se an lalte chung kwa abik takin singma mi chunga hian thil dang lam engemaw tak chu omani phot mai ro thu ma chon hriat chu nge atum ru tlata khati zong kha bung som paruk na lo ni le ta a bung som pasari na in lo ngai chang le theu don nia